Thuampui kawng an siam lar zet mai a kha a hmuna va kal a va en vel en dik tih chu mawi lo deuh ang a, a hmuna kal a va en vel kha ka chak ve khawp mai a, amaherawh chu kan awmna hmun te hla deuh a lunglei lama awm reng an nih vangin tinge ka ti ang aw tih ngaihtuahna ka hman laiin report chip chiau tak mai ka nei thei ta hlauh mai a. Ka chhar hlauh mai a kan ti zawk nge ka nei ka tih chuan ka tih tir te pawh ang dawn em mai a ti ngawt. Hei ka chhar hlauh mai a a lo en teh ang hei report a chip chiang tha viau chuan ka hria a ka sawi belh lo nga a laklawh sawi belh tur awm chuan kan sawi belh zawk dawn nia. Tichuan a hmunah tichuan a hmunah engineer te leh hotu lawk rual paruk in an vil a ni. A chungah an chuang a a hmunah an ding a an kawk a. An teh a tihian a thenin motor lo kal an lo sizing bawk a helai hi la fel lo helai hi rawn chhung leh rawh saw an tia saw saw maw chuan helai hi helai hi lo chhung leh rawh helai hi la rual lo helai hi a rual rem lo an tia tihian an suak mawlh mawlh mai a. Tichuan a chil tu ten an rawn chil miah miah bawk a uluk takin. Vlog ka en zel hmain a comment tu hi ahh a lungawi hmel lutuk a ka ti nghal fang mai a a lungawi thlak bawk lah tak a ka nuih za tlat a chu chu ka nuih za ka tih awm zia chu a hlimawm viau a lungawi hmel lutuk a kha maw. An kawng siam saw tha em em mai ni a sin eh a. A mix a mix saw tha aw a mix saw tha tak a ni mix saw a chhan chu an chilna hnuah hian ih hetia luh an theh a ih a siper a mix khawm kara a siper tlem tlem lo per chhuak. Tih loh kha chu amah a metal an chilna atang hian khawp a awm lo chu chu in rawn proof dawn nia khita thuampui atang tawh khan an rawn tih thuampui piah zeh bawng bawngkawn atang tawh khan a lei til hi a awm lo hrim hrim ringawt mai a ni lei til tam deuh kan tih ang chi kha chung pawh chu hei an hui lut zel a an theih chen chen hla deuh deuh tlem teh hmuh tham loh tih loh kha chu umm a bul hnai mi hi an hui lut zel a tikhuan a inzawmna khu a in hne rem thlap a a khuar lai pawh tikhuan an kawk a hei hi. Tun tum sorkar thara an hnathawh dan a ni kan engineer te an tang em em a an lo fel hle mai kan pu te hi ih thawk rim tak an ni nisa hnuaiah tichuan an duty a saw lamah te khu lamah te an awm a hei pakhat pahnih pathum pali panga khu lamah pawh an awm bawk a. Pali panga chho lai an duty tlat mai a ni paruk niin an sawi a ka hmuh phak loh ah pawn khu lamah pawn an la awm bawk a. An fel khawp mai an uluk tak zet zet nuk te pawh ulh rum rum thei alawm ih ni dangah sorkar dangah an ti lo kan ti lo an theih tawk an chhuah sorkar dangah pawh ih mahse a nihna taka sawi chuan hetiang em em a. Han uluk hi ka la hmu lo va, engineer te hi. Zpm signature ka ti deuh a, zpm party chhungah pawh tlem a hei chinchang hre ve deuh hlek signature chu sawrkar hmasa te pawn an theih tawp chuan an lo ti thin a, amaherawh chu mipui ten kan duh khawp lo a hei tih zawng hian an comment thin. Sawrkar hmasa ho kha ve tih ve kha chu a chuti khati te ti bawi bawi hi chu tlem a local deuh chin tawng mawi lo ni lo se local deuh chin hi a ni thin a. Tlema thil chinchang hre deuh thin chuan zpm policy kalphungah hian sorkar hmasa te sawisel bawi bawi hian duh thin lo va, tun mi pawh kha zpm signature a rawn a comment danah khan a rawn awm leh a. Chu chu sawrkar hmasa te pawn an ti tho chu kan ti chuang lo a, an theih tawk chu an ti ve tho a tia tih khan nakin zelah pawh zpm signature ve deuh a nia khami kha chhan chu ka en nasa tawh em mai a tlem a ih veng va deuh ho hi chuan heti zawng khan thil hi an sawi deuh ziah thin pu te te hmar hian a ching leh zual bawk tih kha kan sawi teh duah a nih chu en chhun zawm ang hmuh nawm riau mai. An lo fel thei tawp a ram hmangaihtu an lo ni la enkawl tute hi tih hi a chiang ngawih ngawih mai a chuvang chuan fel taka nen duty thap an kawk thap thap a tumah hi khawiah mah hian lo thut lo ding a phone lo hmang mai mai hian awm lo reng reng chu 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 sawrkar thar a kan dinhmun a ni an thawk tha e mipui pawh kan hlim kan lawm hetiang hian hmun dangah pawh ti zel sela hmun phak loh ah te pawh an ti zel ang tih hi a rin theih ta tlat mai a ni. Thei tawp chhuahin sawrkar i chawi awm ila kawngpui tha te tui tha te electric tha te current tha te school tha te intoh del na kawng lam pan te min hawipui zel sela tichuan Zoram nuam i siam ang u tiin vawiin date ni 11 nia pakhata pakhat nia kan comment chu kan duh tawk phawt ang e lawm e. Tian vawiin ni 11 thla khat a ni a kawng hi hei hian a finishing hna a rawn thawk a chil nawn tluk tluk mai khutah khuan pahnih an awm bawk a an inzui a tikhan. Hei hian zawi muangin finishing hna a rawn thawk a tunah hian han ka video lak hma chiah khan han chawl chiah a a mam tawh lutuk i duh tawk ang an ti lo chil muk a nin tum chil nghet. Kawng hi a zau theih ang berin khitah chhak theih ang berah nghet tur siin an ti vek a ni. A rawn phah belh a tihian a zoh belh bawk a a metal bakah khan chutah chuan an chhung chhah mai a nghet deuhin. A chil tu hian uluk takin a chil thung a. Distinction an pass vek e kan hmuh danah chuan engineer kan hotute la enkawl tute P_W_D minister chief minister leh sorkar pawn. Tawngkam ni lovin a takin a thaw thawhin distinction an pass e. A ka darin ka hre rum rum thei chutiang khawp chu ni ka fit ka a mood ah ka chhen ni. Kawng hi a mam lutuk. A chhan chu an chil uluk na chhan chu a hnua rawn ṭil leh hi a awm ṭhin a khami ṭil leh awm lo tur khan an chil uluk em em mai a ni a hma mi pahnih khan an inzui a tikhan an an bek chho a an tawlh hma leh an bek chho leh an tawlh hma leh a khami a uluk taka an chil a kha hei hian thlamuang takin. Dam daih hian nghet char hian an rawn finishing ta nia. Mam tak a ni. Tawk ang aw. Tikhan duh tawk hmain electric tha te kawng tha te tui tha te zirna tha te intodelhna kawngah te. Hma sawn ila ram nuam Zoram nuam kan siam mai dawn a ni eirukna hi lo bo tawh sela kawngah hian minister te mla te a puia panga lian a te ke kal te thlengin kawng hi kan mamawh vek chuvang chuan kan kawng neih chhun a ni a. A sum hi a hmanna tur dik taka hman chuan kawngpui tha hi lo neih neih hi lo har lo har lo tak a ni. A zau a nia in rawn tlan ang in hre mai ang phone hi a te maw hmai a hmai tiat lek a nia khi phone atang chuan phone hmai tiat lek a nia in rawn tlan ang a in duh tawkin ram dang kawng kan kan ngai tawh lo ram dang chief minister kan ngai tawh lo tih ang chiah kha a ni. Chuan khi laia a chhum bung motor accident na lai te khan chhunzawm dawn a ni hei umm Zoram nuam i siam ang u aw a lawm e. Awle ni thum ni li kal ta a helai hmun an lo siam kha zau ta em em a. Chuan an siam thlak zel kha kan fang thuak thuak dawn a ni. Aw khilai hmun taka khi video kan rawn tih chhuah hmasak zawk ami kha a ni a, kan rawn ti chhuak tawh an siam lai taka kha khilai chin chauh khi em maw ni le an tih dawn le tih te eng chen nge an tih dawn tih te sawi ang khan ni thum ni li bak a la kal lo a, ni li pawh a la kal lo mai thei a, chuan tuna video clip ah hi tawpna tur a ni tawh bawk a, entaila. A opposition lampang leh a lehlam pawl in an sawi tur chu a daih rei chuang lo vang, a chhe leh vat tho ang tih vel kha ania nga. Chu chu kha chu hriat sa a nia, kha chu hunin a hrilh phawt a ngai a, tunah phei chuan a la lawmawm phei a ni tiraw, a chhiat leh vat hunah kan lawm lo dawn nia. Tun atanga lo lawm loh tan chu a buaithlak ka ti keimah chuan a lawmawm ka ti. Tianga kawng tha an nei khi hei Aizawl ah chuan khawchhung khan ngai pawimawh hmasa a, an thusawi an thusawi sawrkar lai thuchhuah ngaithla thang chuan in khawchhung khan ngai pawimawh hmasa a ni. Khawpuang te chu tih dan dan rawh a khawchhung hi tha hmasa rawh se tih khan thupui em em mai a ni a, chuvang chuan khawchhung atangin bul an tan te pawh niin a lang a, hetianga an tih nih chuan a tha dawn khawp mai tih kha a ni. Report a rawn pe tha khawp mai ka comment belh pawh ngai lovin a comment thlap mai. Kawng leh tui leh electric tih zawng zawng nen a rawn sawi a, tunah a video clip tawpna hi kan lo en leh ang aw. Khawl bawma react na kha ka lo en ve a, react tha hle in ka hria a, mahse lai bawr vel chauh hi an ti mai ang a tih erawh chu a hlauhawm a tia kha. Ka hming a rawn sawi tlat, a rawn en ve tlat, hei pawh hi lo en leh rawh se, lo en leh ang ka ring, he tawngkam pawh uluk a ngai dawn riau mai, an lo en ve leh thlap zel mai a. Helai vel chauh hi an ti lo a ni tih hi rawn entir ka tum dawn a ni. Umm kawng zau tak mai zau tha em em mai a rawn ti lang thla zel dawn a ni. Tihian an kal thla zel a a rawn ti lang zeuh zeuh ang kawng kual lai zau tha em em mai a ni tihian kawngpui kawn kan thleng dawn a kawng zawng zawng hi a sir leh sir sawn tawn hian thui zau deuh mai hi an la kal khawp mai a ni. Lock a chhah zawng khi an lock deuh. A hei sap thiam lo motor ke atang khianin han a chhah ve thaw khat viau a tin ruah pawh sur ta se khimi ah khianin ih ruah sur a bawk mawlh hi nia kei tui kal dan hi ka hrethiam chiah lo va ruah sur tui hawk in a duh tawk a luan hianin a luan hnan hian a chhe duh ni te hian ka hria khi khi chu tui in paih na tur khawp khi a awn thla viau bawk in ka hria a tha khawp mai tin a level ang zawng zawng te pawh ka hrethiam ve lo kei chuan a tha khawp mai that chu. Ka ngaihtuahna rawm daih chu tui hawk pawh kal ta se eng emaw chenah chuan khi a inpaih tha viau dawn chuan a lang a ni. En chhunzawm zel ang. Chhah that zia thu. Thuampui Zuangtui peng nena inrihna zau em em mai a ni. Motor pathum a inchul pel thei helaiah hian MC. A nih chiah khi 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 lai hi. Motor pakhat pick up deuh reuh hma ania hetah taxi ania hetah kawng a la zau viau a a la zau thawkhat ve mawle zau chu tin mit a hahdam bawk. A lining khi tha tak an ti dawn em ka hre lo va, lining ka tih awmzia chu hei kawng rawng an cheng chi ka hrethiam chiah lo a rawng a tia an hnawih deuh that that ang kha, kha khanin kawng hi chei khawpui hi chei tel bawk a, an ti tel vek tur a ngai lo lo hmanhmawh lo phawt ila an tih chin chin ah khi a la lungawi thlak zel e. Ka ngaihtuahna lo awm ang ang khan sawi ve tawp tawp a nih chu. Thla ka aw. Zau tha hem hem tak a ni. A metal hi a tha em em bawk. AMC kawng hi zau em em mai a ni. Kawng kal a duh se kawngpuia ka kal tawp a nih hi. NC thla kha maw a la ni zel a nia. A reng rengin thla la tu hi a pa ka ti hrim hrim kei tia khawlai ka la thla han lak a han tih kual vel hi Ka zah zawmna zawng hi nang lo a, ka zak deuh tlat zel a kei chu min an tih hianin ti ve thei ang hi ka ti a mahse public a thlalak deuh hi ka zak deuh tlat zel a, a tha a ti tha hle mai. Keimah angin han zak deuh tlat chuan chuan tiang video hi kan hmu dawn lo tihna a nia, keini a hmuna va kal kher ngai lo khan tikhan a hmunah ka va kal dawn mawni aw tih ngaihtuah rum rum khawpin an kawng siam tlangpui a kha mahse hei a chiang viau a ni. An kal zel a hei AMC thlang hei Thuampui gate kha ania an la zel ang kawng siam ten helamah shortcut Malkaw peng kha a ni ta maw hei hi Malkaw peng shortcut lampang. Kawng hi. A lunglen thlak hle mai a kawng khi ah. 2020, 2010 atanga 2015, 16 chho thleng kum nga kum kum nga atanga kum sarih inkar bawr vel chu khilai kan tlan nasa ve thei khawp mai a, lunglen thlak hle mai an siam thui hle mai bawk in ah khan a siam thui laiah kha point tak zawk chu nia ka lo sawi lo thin. Zau em em mai ni. Thil rawn tlan dawn nia helai hmunah hian kawng hi a la chhe miah lo va chung chuan chhah tha takin a rawn pha a ni. Helai kawng hi ih sum awm sa Zoramthanga a tha nawn leh tur atana a dah that anga sawi ta a ni a. Chu tak chu lehlam chuan in hnathawh that pawh a ni loh chu an ti leh maithei a mahse ngaihtuah chiang ro ngaihtuah chiang teh u mnf kha tling leh ta se maw a party dang pawh rawn ta se lo tling leh ta se khitiang khian hman la nghal an inring em? Ba kan ngah zia leh thil dang tam tak ngaihtuahin tin SEDP siam tur la awm zawng zawng te ngaihtuah bawk ula khitiang khian hman la nghal a ni. A chhe lutuk a chhe a an siam pawh ni lovin a tha a tha sa tha sa ti mai teh ang ah ngaihdam theih sa kha a nih thu a rawn sawi leh nghal a chu chu hna an phah nawn leh a awmzia chu a nihna tur taka pawisa kan hman hian Thil chu tha mai a, a nihna lo tura pawisa kan hman hian mipui hian ngaiah kan lo neih thang tawh a, mahse a nihna tura pawisa kan lo hman kha chuan mipui te kan lawm leh viau sia, a nihna tura pawisa hi kan lo hmang ngai lo hle mai tih kha a lanna chin awm vein ka hria, an phah nghal ve thei tho bawk a, hma chu ka ring chiah lo a keimah chuan. Chuan bawngkawn chu Falkland thlang inkar thleng nia sawi a ni. Engineer te an nia kan hma mi te hi helicopter te nen an vei vut vut mai a ni hian kawng hi. Tha em em mai a ni. Tah kan chhuk thla zel a hmun zawng zawng hi siam vek tawh a ni aw. Chhuk thla zel a, ka tih tawp zel lo chuan a thui dawn lutuk a, ka ti tawp zel ang. Umm kal leh ta a umm khitah khi. A tha mawlh mawlh hle mai ti mai ang aw sawi tur vak vak a hrelo ve pawh a thui teng dawng tawh hle mai mahni lawk kha maw ka tia an ti vut vut lai ka rawn reh ka kha maw. Tha em em ringawt mai a ni. U lai kuna hma pak chin khu in hria ang a umm he lampang side hi. He lampang side hi khutah Falkland thlang Falkland thlang ka tih Falk Zemabawk road lampang zawk si ah khan a zuk kal a chuan helai hi hei hmabak chu khu khulai chin atang khuan hmabak a ni leh ta a englai kawng te hi a zau lutuk saw metal an metal chu khutah a ni. Tha em em mai ni. Tikha chuan. Ka khai duh tawk teh ang duh tawk teh ang rawh han tawng zawh tir lo lo ang aw. Hemi video chin hi ka duh tawk anga a thlang an hnathawh lai mek chu zuk lak leh ka tum dawn nia. A thlang an hnathawh lai mek zuk lak leh ka tum dawn nia tih tak kha kan en hmasak ania kan lo en letling deuh a nih kha. A kha thlang a zina kan en hmasak zawk kha tikhan zawm leh chiah tur ania. Engpawh chu ni se a tha hle mai a. Sawi tur pawh kan vai rawn rawn mai dawn lo tih ang. Ka rilru a lo awm pakhat ka sawi nga ka duh tawk ang. ZPM sawrkar that ve deuhna an fing ka tihna chu an hnathawh hi lang chhuak hma lang chhuak nghal chi an han bur zet hi an ti tha riau ka ti. Kawng siam te hi lang chhuak nghal chi nia. Sawi tur ang khan phahna tur sum mnf hun lai atang tawhin dah sign a awm tawh a chu chuan han hmang chat mai a, a lang chhuak hma chi lo ni bawk sia tha riau mai. Khawi lai ram emaw lei a han lei a han tih vel pawh nei se tha viau dawn laiin khawpui chhung kawng an han khawih nghal zat a khi ahh mipui thluak nge nia mind game kan tia tiang chuan thiam riau a ni. Zel ena mipui lung tih awi ang maw mipui lung tih awi hi. Kawng kan Mizoram kawng hi hian tha tak tak se e term leh chuanin tling na tham a ni ka ti keimah chuan an tling an tling leh viau ang Mizoram kawng tha deuhin han siam ta se an khawih chin na nana tha takin awm zel ta se kum nga chhung in chutiang viau chuan hna han thawk ta se Mizoram khawpui kawng zawng zawng deuh tawh khawchhung zawng zawng siam tha vekin khawkar kawng zawng zawng deuh thaw pawh hmun thuma thana hmun hnih Nge kan tia hmun bial thana hmun hnih a zah ve pawh lo ni ta se, an khawih chin tha si a, uluk si a an tih chuan an hna tlem a lo muang deuh hlek a nih pawn an khawih chin a that zel chuan term leh ah thlan tlin leh hi kan rilru viau hi ka ring a ni. Kawng ringawt pawh hi tlinpui tham angin ka lo ngai ve thin a kei pawh chu chu. A ni, thil dangah eng emaw an che chhe viau ta a nih ngawt loh chuanin hmabak chu eng khawp mai a. Hetia kan tih lai hian zpm sawrkar hmabak eng a ni tling lo nia, a hlawkna dawngtute chu mipui te vek kan nia, nang leh kei vek hi ni. Mi hausa tan pawh, mi rethei tan pawh maw kawng hi chu kan mamawh vek a rawn sawi tawh kha. Motor nalh kan tih em em, mi hausa deuhin an lei ngam loh kan Mizoram kawng angah chuan lei chi loh kan tih te pawh kha a lei chhoh theih tawh mai thei a ni, a mi hausa tan pawh. Tin a mawi thei hausa dan pawh kan inkal pawhna lo awlsam chuan ah kan motor chuan man te thleng hian a ti tlawm dawn a nia kawng chhia ah hianin maw chuan man hi fare te hi to duh tuk chuvang chuan a nghawng vek a ni kawng hi a va tha em tih kha a ni a tha khawp mai khi michin chu kan infak ar ek vek lo ang chu maw an hna zel ngaihtuah ang Aizawl kawng khan siam a aw kan an va an lo khawih hak ve leh tawh ve an va chhunzawm hak tawh ve tiin kan phun luai luai lo tur a ngai la. Pawisa awm phawt chuan an khawih chho zel tur a ngai ang duh tawk phawt teh ang a tha viau e khimi chin hi chu tha viau e tha viau e tih kha a ni vek mai.